Le Dingpui Hnamte ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Hei a Sunday ni nia ah hun neih a har em em mai a hnathawh tur te kan lo ngah ve si a inhriat angin ka channel lo en thin te chuan in hria ang a damdawiin ah te kan han awm ve lawp lawp a chhungkua han nat ve lai te a lo nia kan te ber atanga lian ber thlengin kan han khua sik a kan han dam lo ve a mar chu kan dam chho leh tan tawh a tah chuanin hei rilru awm vei zawng te sawi tur hi a tam thin em em a ah tukin zingah hianin eng nge ih mi sawi loh dan ang deuhin thil ka sawi thin avang khanin mi titi thenkhat leh sawi dan thenkhat ang atanga an thusawina eng nge khatiang lampangah khan thil eng emawni han sawi ve leh zuai kha ka duh a chu chu thu ho lam deuh pawh a ni maithei a hei mizo te chu thil insawi hmuh ching kan nia hmu rawh aw kan insawi hmuh thin a ni engkim mai hi kan sawi kan insawi hmuh leh kan sawi duh zawng kha chu hei. Engtin nge a inang rual thup thin a, chutah chuan hei thil tawngkam pakhat ih nupui pasal nei tawh te tan leh nei lo te tan pawh nula tlangval te tan pawh ler chu ler chu tur hur chu hur lo tur tih chungchang kha kan sawi ve zawk duh a, thenkhat tih tih nu ho te pawn an sawi thin a pa ho te pawn an sawi thin a chumi chumi ah chuanin keimah ngaihdan ve kha ka rawn sawi leh dawn a nih chu ih hei. Pathianin a mihring min siam danah chuan hmeichhia leh mipa te khatiang khan tisa chakna nei te khatiang khan min siam a, chumi nih vang chuan leilung hi luah khat a intipung turin min ti nih chu ah amaherawh chu a bik nei turin min siam a ih hmeichhe nupui bik nupui pasal bik nei turin min siam a ni tih kha bible atanga kan en chuan kan hria ang a, tin ah uirehna sual bawlhhlawh te Pathianin huat zia te Israel te Pathianin a umm. A huat zia te pawh kan hria a, chumi nih vang chuan Lal Isua ngei mai pawh khanin hei dan tip ti boral tura lo kal ka ni lo a, ti famkim tura lo kal ka ni tiin a rawn zirtir a. Chutah chuan min eh Mosia danah chuan i ui rel tur a ni lo tiin hria e, kei erawh chuan ka hrilh a che u, ah mi ngaihchaka melh pawh ui re a tia nih chu maw, kha i ngaih ngaihchaka han tih chu khatianga ui reh duhna va mutpui duhna ah thinlung neih ringawt pawh kha kei chuan ih ui rehah ka puh e a tihna a nih chu Lal Isua khan maw chumi awmzia chu eh thui zawk leh uluk zawka kan zir chuanin ih ui reh lo tura min zirtirna kan lo inkhuahkhirhna tur atan kan inhmakhua theihna tur atana ih inzirtirna a lo ni reng mai a ni tih kha kan hriat pawh a tha awm a chutah chuan hei ih tawngkam Mizo tena kan uar em em. Ler chu ler tur, hur chu hur lo tur tih chungchang kha keimah chuan ka rawn a post leh ta anih chu. A chhan chu eng nge ka tih chuan mihring hur lo kan awm lo a, tu pawh an hur vek a, chumi lai karah chuan insum theihna kan nei tur a ni a, tin nupui pasal bik kan nei anih phei chuan ih rinawmna kan vawng him tlat tur a ni, kan rinawm ngei ngei tur a ni tih kha ka sawi nawn leh duh a. Chutah chuan ler hi kei chuan ka support lo va, mi chuan ler tur an tia, inchei faina leh intih thianghlimna kha lerna lam a ni lo tih kha kan hriat a tha bawk awm e. Kan taksa hi chu thianghlim taka vawng tura Pathianin kan enkawl tura min pek a nih avangin kan hanawh fai te, kan kumkar tih fai te, kan taksa tih fai te, kan thawmhnaw tih fai te, in leh lo tih fai te kha chu lerna a ni lo va ni. Khami kan tih fai avanga lerah kan inngai dawn a nih chuan kan ngaihtuahna kha a dik lo a kawi. A kal sual tawh tihna a nih chu. Chuvang chuanin ih ler tih khan awmzia hi thui tak a kawk a, ih a tak taka kan lo hmuh leh kan hriat te mi tawngkam atang te mi in an chanchin an sawi te i facebook ah te phei chuanin thu tak tak mai hi an hming thupin an post thin a nih kha kha khatiangah khan kei pawn post te pawh ka nei ve tawh a, mi post te hi ka chhiar thin a ka lo comment ve thin a a ngaihnawm thin ka tia ih mahni na chan loh chuan awih har thil tam tak a ni a. Keini pawh kan chanchin thenkhat hi sawi dawn ta ila, kan hming thupin sawi dawn ta ila, ka awi lo ti pawl hi an awm ngei ngei dawn a nih chu. Eng pawh ni se la maw? Eng pawh ni rawh se. Tin, umm kan chan ang kha min an chang vek lo, mi chan ang kha kan chang vek bawk lo a nih chu. Chumi nih vang chuan mi awih tur kher hi kan tawng lo va, mi awih loh tur tam tak hi tawn kan nei thin a ni. Tukin zingah chuanin thu ngaihnawm tawi te pakhat pawh ka share tel duh chu a, hemi ka sawi kar lakah hian ka rawn sawi dawn nge a zawhah chuanin chumi nih vang chuanin ih ler chu ler tur an tih hi kei chuan ler tha ka ti ve lo, ler awmzia chu chu chuta ih thil post vel atang ka chhiar leh ka hmuh atang te pawh chuanin ih hmeichhia pawh mipa pawh. Thenkhat chu ler em em mit meng ler em em midang ngaih melh na chak nei a khatiang a meng daw daw a ler hin awm a nih chu sawi ngaihna awm lo khatiang mi ler kha khang tiang mi ler te kha chu an nupui an pasal te an kawppui te bulah hianin ih nuam an ti ngai lo a nih chu khatiang ang nupa nun hman ang te pawh kha nuam an ti ngai lo a nih chu maw an hlim thin lo a nih chu kha kha a chhan chu eng a ti nge kan tih an ler vang a nih chu mi ler te dinhmun a nih chu a pawi em em a nih chu kha kha khatiang tur kha a ni lo. Maw? Ih, khatiah ang kha kan chungah lo thleng ve anih pawn eng pawh a ni rawh che. Ih, Pathian hnenah han engkim hi a dil thei anih chu. Kan Pathian, Israel te Pathian hian tih theih loh engmah a nei lo va. Kan nupui te, kan pasal te kan lo hmangaih lo anih pawn, kan lo it lo anih pawn anmahni hmangaih tur te, it tur tein kan tawngtai thin tur a ni. Chuvang chuan vawiin hianin. Hei ka channel lo en thin tu te an awm ve thin a regular deuhin hei ah ka lo zawng che a i va lang tawh lo ve i va lang khat ve nga tinge rawn sawi leh tawh rawh te pawn rawn ti ve thin a nih chu a Pathian thu ngawr ngawr lo pawh khan he thu pawh hi kan hriat ve tha ka ti a nga tinge ka tih chuan ka vei ve em em a Zoramah hian broken family kan tih hei chhungkaw keh chhia maw an tam em em a ih hei ti mai ang ih. Englo, Pathianin kan tawng ngai thiam se leh mite pawn kan tawng lo ngai thiam se lo ngaithla tute pawn ih kan khua phei chu inrel sual awl kan ti thin. A chhan chu nu hrang pa hmun pa hrang nu hmun tih te chuan in cousin te ih khatiang kha an tam lutuk a nih chu kan khuaah pawh hian maw sawi dawn chuanin ih a mimal a insawi thei ni lo an tam lutuk a nih chu. Ih kan hriat miah loin kan kawm thlang kan kawm chak tiang kha tiang khan ih kan thenawm khawveng ah chumi chanchin chu lo sawi dawn ta ila a nu te aw khan khan nu in ang alawm khan in khan an pa in ang alawm khatiang ang kha keini chhungkua ah pawh hian ih chhungte pawn khawhran ami te pawn min tia phaileng hri in vei tawh ve tawh anih kha min ti thin nghe nghe anih chu khang tiang thil kha. Ih a nih avang khanin heng hi a pawi em em a chu chuan lerna rah a nih chu heng hi maw hur nghalna ih lerna chuan hur nghalna kha a hring hrim hrim a nih chu chungah chuan hei eh tawngkam na zawng a an sawi thin mizo tena an sawi uar em em ler chu ler tur hur lo tur an tih hi thil theih a ni lo a ni ih mihring hrim hrim tu pawh mai hi Pathianin mihring hmeichhia leh mipa mi pangai mi ang lo kan tih te pawn an neih a nih chu hialin a maw mihring hrim hrim kan pian chhuah tawh chuan Kha tisa chakna kha neihin Pathianin min siam a nih chu. Chumi ni vang chuan kan ler hi a pawi em em a nih chu ler loh tur. Nupui pasal kan neih hma pawn kan neih hnuah pawn ih kan neih chinah pawh lerna thinlung hi put loh tur a ni tih kha kei chuan ka sawi ve duh a nih chu. Chuan hei ka video te umm tlem a tih thui ve deuh nan thu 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 ngaihnawm ah deuh hlek khan hrilh duh chu a ih. Ih ka sawi chhuak duh ngai miah lo a vawi khat mah mahse mahniah khan facebook ah khan ka chhiar a thlubing kha thlubing hmuh reng reng chu ah vanduaina te pawh an ti ta a dam chhuak an awm ngai lo an thi thin te pawh an tia thlubing chu eng nge a ni tih an sawi chuanin rul chi khat tawi tup mai ih a ni an tia nih chu hei hi hmanah mak lutuk maiin kan unauin u mawipui nen hian thil mak deuh deuh hi kei ka hmu thin ta mi hmuh loh pui hi ka hmu thin a hei vang hianin keimah pawh hi ka inrin hlelh chang ka nei thin a ni vawikhat chu kan feh a kan hah em em a buh kan phur a chuan kei hi ka kal muang deuh thin a a chhan chu ih ka chak loh avang hian chuan ka u kha ka um pha zo meuh lo a nih chu chutah chuan mauchi kawn atanga ka nan veng kan phei tur kha ah bellei kawn kawng hnuaiah sawnin. Ih kawng chhak lampang kan hawi kha ah khatianga kalvat kan tih mi eh kalvat ni lo ngaw rawh aw lui kawr eh tui tui hawk luan kawrah khan kan va hawi phei kha rul ka hmu ta rul hi kei chu ka hlau lo a rul hi ka man thin rul naupang te lampang te pawh hi ka man a ka khawi ka khawih mai thin a tin rul hi tam tak ka that a ka thah zat ka sawi seng lo ka unau ten an hmuh an hlauh pawn hei rul an tih chuan rang taka va kal a va that mai zel ka nia. Rul hi eng emawni zat ka that tawh a rul ka hlau lo va ka khawih ngam a ka man ngam a ka that thin a ni ih kha kha ka sawi hmasa duh a chutah chuan rul mak deuh mai kha ka hmu ta tawi tup mai a ni ta ih tawng chen hetiang chen bawr vel ang ni tur si hetiang tiat vel ni tur si buang uk lampang si hi a lo ding tut mai a nih chu. Chuanin mi rawn en bawk sia ka in ka en bawk sia ka hmu thut kha ka phu nasa lutuk mai a nei bawk si lo a a sei bawk si lo a nih chu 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 ka hlau lutuk mai kha mak ka ti lutuk leh hlau kha ka au ta tuar tuar ta ka u kha ka um ta chuan ani khan eng nge ni nge ni tia rul mak lutuk ka hmu rul dangdai lutuk ka hmu hei ih englo ih a tawi tup mai bawk sia mit a nei bawk sia min en ka tia kei chu a zuang ve lo a inperh bawk lo a a lum bawk hek lo a khati tawp khan ka hmu a nih chu. Khawi maw khawi maw tih pah khan an rawn let leh a kan va en leh khan a awm ta lo ta kan hmu ta lo nih chu maw a i hmu sual aniang min tia Ka hmu sual lo ka ti mak ka ti bawk si, ka hmu sual miah lo chu chu tun hnu ka ngaihtuah hian tlubing a nih dawn kha tih ka ngaihtuah ta a nih chu. Khatiang hmuh kha an tam lo em em a, hmun hrang hrangah sawi tur ting chu an awm a, ih dawt a sawi han tih ngawt dawn chuan an ti ve a nih chu kha comment te ka chhiar chhuk zel a. Ka va sawi ve duh lo comment na kei pawn ka hmu ka ti duh lo min awih lo leh nasa dawn lutuk a maw. Khatiang kha a nih vangin mak ka ti em em a tun hnuah ka u nen pawh kan han sawi dun a, a mak e kha vanga mawn le ding naupang te i van duai em em leh i thil te apiang kha hmui ngilna reng reng awm lovin a ti ve a nih chu. Chutah chuan hei thil pakhat ser leh duh che u ka nei a, hei te hi kei chu ka sawi tawh ang khanin nakin zelah hei ka thil sawi reng reng hi tilai mi hi tihian sawi lawk leh ngaihtuah lawk nei loh hian kan sawi ve pawp pawp a, edit pawh edit loh hian ka video te hi ka dah tha hmiah hmiah a, a thenin ngaihnawm an lo ti anga a thenin ngaihnawm lo te pawn tianga lo ngaithla leh ngaithla lo te pawn awm ang a, keimah ngei pawn ka la ngaithla nawn leh duh ang a, chutiangah chuan thil mak tih deuh deuh hi ka nei thin a, engkim mai hian rau an nei thin a nih chu hei. Ih sabiak te pawh hei sawi tur tam deuh a lo awm a hei keimah ngaihdan te pawh a nia nga then chu ka hmuh dan te mi sawi ka hriat te pawh a ni ve thei tho a chutah chuan hei ih chi hrang hrangah ih mizo te lo awm dan te ih englo sailo sailo lal a lo nih dan te khatiang te thawnthu an sawi te an ziah te pawh ka lo chhiar ve tawh thin a ni chu chutah chuanin ramsa chi hrang hrang te pawh hian rau bik eng emawni hi an nei thin a ni tih hi a hriat a hei chak ai rau te ang te pawh hi ih. Mak em em chu hei sawi chi hrang hrang a awm ta chak ai te ang te pawh hi ih englo ih thlam chhungah chutiang khatiang chuan khai chu a tha lo an ti an ti ta chuan lo buh buh tuh lai chuanin ih thlamah rawh loh tur ih buh a hut duh tih te khang chi hrang hrang a awm a nih chu kha a taka hretu leh fiah tu an awm chho zel a sawi tur ting chuan kei pawn sawi tur ka hre ve teuh a ni chu chutiang chuan kan unau pawh hi. Mak lutuk maiin ih kan naupan lai kan inkawm ngaih em em a tikhan ruah rawn sur chuan kan au dun a ruah te kan do dun a ah khumah te kan zai dun a kan hlim em em mai kan inngai a kan inmilh em em mai a marawh chu mak lutuk mai khanin umm mi sawi kan hriat ka rawh i ti chhin ang kan tia ka nu leh ka pa ten chak ai an rawn man kha chak ai chang hemi a changa hi a awm chang a chang an ti ta a awm tihna zawk a ni mah ang chu khami kha inphelh chu unau an inmilh lo duh an tia hawh dawt a nih ka ring. Inphelh chin ila kan inmilh nge inmilh lo haw i test ang kan tia nih chu kan inphelh a ei dun ang kan tia kan ei ta nih chu chak chak ai chang kha kan inphelh a nih chu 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 unau inhmangaih tak leh inngeih tak mai ni thin kha haw i ti chhin ang kan tia kan test a mak lutukin khata tang kha kan inhnial paih em em a kan inmilh lo chho a hei chu unau kar thu ni ta sawi vak pawh ngai loin marawh chu keini unau Israel-na kan rawn harh chho ta ei thiang lo. te Bible in a ei loh tur a tih te vawksa te khatia ang te sazu sa te leh chak ai kai kuang chengkawl tih kha kan han ei loh chho ta hemi nu hian kan inmilh leh ta em em a khami hma zawng khan kan inmilh lo kan inhau thin a nih chu kan inhnial a hei unau dang zawng zawng ai pawh inmilh loh ang khan kan awm leh a nih chu kha kha kan ngaih bel nge mawni kan tia tun hnu hian hei kan tih tihna kan sawi dun thin a ropui ka tia Pathian Israel te Pathian ropui zia engkim chunga hnehna hei Bible ka tih ah pawh kei Israel te Pathian ih thu kan han hriat chian hnuah Christian Bible kan tih busawm ruk paruk chauh ni lo hianin Roman Bible te pawh ka chhiar thin ka tih kha khatah khan Tobita te kan chhiar khanin hetah ih Tobia nupui tur a zawn chungchanga a nupuiin a. Ih ah pasal tur pasarih lai mai a lo sun tawh te an nei an han tum a a nei dawn a an han mu dun dawn a an thi zel tih chungchang te pawh ka rawn chhiar tawh kha maw ngaihnawm deuh mai khang te kha min hriat chhuah tir a nih chu an chhia hi lo awm thei tak tak mai a ni a mahse an chhe sutna tha ber chu Israel te Pathian thu chang lo hi chuan a lo awm miah lo a ni tih teng te hei Bru hnam chanchin te pawh ka rawn sawi duah tawh kha maw hei tukin zingah chuan a kip kawi Ni si loin hmanhmawh deuh chung siin thu inkar kak deuhin thil ka rawn sawi teuh mai ni chu. Marawh chu ka sawi tawh berna atan leh a thu awmzia khaikhawmna atanah chuan Israel te Pathian dan leh thupek hi a ropui ber a, a aia ropui leh tha hi hnam dang dan leh thupekah pawh hian a awm lo a, khawvel dang pawh hian an nei lo a ni tih ka rawn sawi duhna a nih chu. Chuvang chuan ka rawn sawi kip deuh duah a min lo hrethiam ula hmanhmawh deuhin ei rawngbawl tur thil tih tur tam deuh ka neih avangin khang zawng kha lo ni mai se la vawinia. Tanah chuan eh hun dangah thil dang ka rawn sawi leng a min lo ngaihthlak sak leh dawn nia zawhna te pawh ka inei leh lo zawt ula comment naah khan chumi i thusawi khanin ka rilru ver tlat a rawn sawi chiang rawh inti nih chuan khang ka rawn sawi a chi hrang hrang ih ler chu ler loh tur ler chu ler tur hur loh tur an tih chungchang te leh keiman tlubing ka hmu ve a ni tih ka rawn sawi te leh ih englo. Ih an chhia chungchang te khang te ang hrang hrang pawh kha a mal te te in sawi tur tam deuh mai ngaihnawm deuhin sermon daih tham vek a ni a khang zawng zawng ah khan eng nge zawhna te kha duh leh in nei nih leh rawn sawi ro in tih chuan khang te kha rawn sawi leh ula comment ah te khan lo sawi ula tunah chuan ka hmanhmawh lutuk a hnathawh tur ka ngah lutuk a tih tur ka nei teuh bawk si a khati zawng kha lo ni sela ih ih in zavaiin hun hman nuam vek ule.